Channel kal tangin. Ti leh ringawt alo. Awle vawiinah hian Kualtha USA lam atang te Tripura Agartala lam atang ten kan nei a. Hei Pastor TP a leh helai hian Pu Thuamtea Maryland ro Nahuma milar milar chhungkua aw ani pawh aw thum Mizo mipa chuan aw mawi berin ka hria ka hria tawh chinah chuan khang vel te khan nia hei vawiina an thutpui te hi an nep lo khawp mai Pastor TPA hi ka senior mi duhsak em em tu nia ka theological journey ah hian bul min tanpui tu te zinga mi pawimawh ber te zinga mi nia chuan an ti kual lo lo te he lamah hian women ministries women ministries lamin eirawng an bawl mek a aw ah Tripura region director nupui u Diki lo hawi ve u law aw chuan Michelle-i pawh an eirawng bawl hi kan ei leh ringawt dawn a nih hi hei chuan Tepui ka hawi ve rawh le. Umm hepui hi helaia kan rawn bawl tu Pu Awpia Pu Lalawmpuia Pachuau nupui leh a supporter a rawn bawlpui tura Pathianin a pek liau liau nupa kawp rem tak an ni a, kan vanei hle a ni Delhi kohhran. Hle tichuan han eng nge ni Pu Thuamte hi vawiinah Divine Service ah thu thu ngaihnawm leh ropui deuh mai min hrilh a kan lawm khawp mai a. Umm e viewers te tan i duh duh an sawi teh le. Aw i duh duh thu an sawi ve hrim hrim teh le. I rilru a awm ang ang thu kha an sawi ve tawp mai teh. Khua lama ka awm lai te le. Aw i duh duh ka sawi. E aw Maryland la khawsa ka nei a Laurel vengah kan awm a Maryland state chuan Washington Mizo SPL dawi ka nei. Chuan tunah chuan hma kha chuan elder te kan ni ve thin a, amaherawh chu kan inthlak ka inthlak a, ka beng that lohna te zual tak em avang hianin mawhphurhna zawng zawng te a pha ta vek a tunah chuan mawhphurhna pawh ka nei ta lo a nia. Ka in a chhan chu hei committee te khan an nei a, committee te kan neih chuanin mi thu kan lam haw lam ka ban thin lo va, chu vel avang chuan kan khat phung ve deuh bawk a. Ka lawm awm hle mai, i nupui fanau te hmaichhana han hmuh ve te pawh an chak awm hle mai a, Nahuma kha youtube channel kal tlangin interview te kan lo ngaithla thin a, kan ngaisang khawp mai inchhungkua Pathian mal a sawm cheu a, tin malsawm tlakin Pathian in tia rawng in bawl bawk tih kha in Chanchin atang hian kan lo hria a, kan lawm khawp mai. Tichuan Pastor hi kan senior a nihna zawn mai bakah Pastor a nihna zawnah te ka tana mi pawimawh tak a ni a. Chuvang chuan ah eng pawh a rilru a awm hrim hrim a kha a duh zawng zawng hawiin a tul a tih ang khan thu an sawi ve hrim hrim teh se. Khai aw hei YouTuber hma awm chu inrin reng hi lo ngai dawn ni hi. Ani hi hei Zotuarem YouTube channel a nei a, a siam chhan leh a tum a ropui ka tia, a duh thusam ang ngei hian he channel hi Mizo fate zawng zawng min phawrhkhawm tu leh min tuarem tu ni se tih hi duhsakna ka hlan a. Lawmawm hle mai. Lo thlir tu zawng zawng te pawn lo subscribe ula, lo like ula, lo comment ula, lo share ula. Ka van lawm em. Lo hlawhtling zel rawh se tih kha duhsak na kan hlan ange. Umm Tripura lam te pawh a rawn kal leh chak awm khawp mai a, Pathian rem a tih chuan kan la rawn kal leh zel tur a ngai ila. Umm he lamah Sitapuri Delhi Mizo Adventist Church kan rawn bawltu Pastor Opia hei a nih dan hi chuan kan inhre ve viau tawh a, helaiah Pathianin a awmna tur hmun dik takah rawn bawl turin a lo dah an chhungkuain Tawng te i a thiam em em mai a, helaiah hian vai ho ai hian a thiam zawk ang a tih mai tur a nia. Chuvang chuanin ani hian a rilru a awm ang ang te han sawi chhuak ve hrim hrim teh se, ka han phut teh ang. Hei nia vawiin Sabbath ni kan hmang a, zing Sabbath school atangin Divine Service ah thuchah te kan ngaithla a, tichuan chawhnu lampangah te pawh ni sela Vawiin kan Sabbath hman hi kan hlawk keimah hrim hrim ah pawh a channel nei tu pa ngei hianin hei vawiin ni ah pawh testimony ropui tak tak mai te a rawngbawlna te Tripura atangin hetah Lamka thlengin Nakinah kim chang zawkin kan la ngaithla tura ngai la khang te pawh kha Ni e. I testimony ropui tak tak mai te Pathian thu te kan ngaithla a, ropui ka ti em em mai a. Chutah chuan a khaikhawm nana ka sawi duh chu Pathian hianin a rawngbâwl tur hianin inpe te piang mai hi min hmang a ni tih kha hetah Pastor pawn vawiin a sawi a. Kan thiam leh kan finna chu thuhran ni sela kan inpek hun hnuhnungah hian a ngaih tawh zia te Isua Krista lo kal lehna a hnai tawh a, hun hnuhnungah kan cheng tawh a, theih tawp chhuah rawngbâwl tur kan nihna te vawiinniah hian nasa takin kan hriat thar leh phak kha khan min ti phur alawmawm ka ti. Kha kan han share ve duh ni chu vawiin kan inkhawmna atangin. A lawmawm lutuk e, kan lawm e. Tichuan he lampang vawiin tlaia kan chawhmeh tur hi an Focus teng hei hi a pawimawh tlat. Umm a u Diki enge kan kan hmeh dawn a? Dal a niang a, chuanin paneer sailo tan chuan paneer hi kan chawhmeh tui ber a nia. E a va han sial dawn em. Paneer green peas nen a chawhpawlh curry tui deuh kan hmeh dawn a ni. A va han lawmawm dawn em. In rawngbawlna hi a tla tha ber zel a, nu ho i rawngbawlna hi. Chuan Michelle-i Michelle-i pawh hi tunah pawl engzah i zir tawh kha, class engzah i zir kha? Pawl thum. Chuan kum engzah? How old are you? Kum sawm. Ah, fel lutuk. Umm, Agartala nula a nih hi. Don Bosco school i kal tiraw? E taka, Zokhawthara inneihna kan kal khan Don Bosco-a Tripura hi North East-a kan kan headquarters a tia maw an hotu pa khan khilaiah an bishop in a lo awm a khan han inhmel hriat a ai Kerala mi Kerala mi aw fel zet mai ania Father aw Sebastian North East pumpuia North East pumpuia Agartala kha kan headquarters a ti e a school kalna hi a pui tlat Shelley school kalna kha maw Holy Cross ami kha Don Bosco sorry um e tichuan he lamah hian aw Abigail-i Pu Apia fanu um a bak kha chu ti tang tawh lo ang an an bedroom te a ni ve sia helaiah hian eitur min chhawp reng bawk a um heng te hi duh hun hunah kan ei thin awle tawp.